ole si tu te in sa ba in si bai le vek ole voi na chuan saron hi a chhawng sei le saron kung no pang te ti choi dan ka lo hrilh dawn chuwa hei in huan hei ho hi ka ve nun ho te ni hlama chu saron kung chhawng siam tur han enge kan mamo kan ti chuan saron in nei a hri in nei a tiang in nei a katar in nei chuan a tok em mai ni mo saron kung chhawng siam tur chuan mo chuan karon siam dawn ni tunah hian hi chiang deuhin lo en chuma hi a kung hi ala no pang lo tuk ta a chhawng hian a siam thei ni chu mo in hmu a hei a bulah hian a bul te hian hei tian a bulah an run troi ta ni kha in paih lo anga chuan hei a main a kung pui kha tian in ti ding ang mo kan et ti ram chu o lo en ru ongum deuhin hei hi kan katanga a bul lampang a ron chor kha kan kat troi dawn ni chu mo chuan hei hi in ti gi langa chuan hetah khan a troi tur theuhin in katang chuan hei hi supporter in pe anga tian supporter in pe anga chuan in tawn ang hei hi ngil takin in tawn anga tawn na pawh kha sei pui pawng ai hlawma ti hian in tawn anga in tawn chho le ang tikhan a kung pui tur kha in tawn chho anga support thatak nen khan chuan a lo thang zel anga hengah khan a ron troi tawh mai dawn ni chu mo a ron troi anga chuan helai khan a ron troi leh bawk anga chuan a kar lak lo a tiang ron troi tur kha in paih zel ang chuan helai ron troi kha in hmang le anga chuan helai khan a ron troi anga hnuai lamah khan chuan a chung lamah ron troi bawk anga kha ni mai chhawng siam dan chu mo he a kar lak lo a ron chor ho kha in paih zel anga mo ti hian in paih zel anga chuan a bul lama I ron chor kha in paih lo thung dawn ni chu mo a bul lama ron chor kha in paih lo nga a kar lak lo mi kha in paih zel anga chuan a bul pui ber tur in ti kha tian a ron troi dawn ta ni ti khan mo chu dre saron kung chhawng a siam dan chu mo chuanin saron kung lo pang te kha kan lo ti troi thin bawk ta ni hi ala no panga ti hian kan katanga chuan heng ho vi nun saron no pang te la nei point om mai theia saron kung pui hlir karon kata tuna chuan saron kung pui ni lo karon kat sak don chu ni chu heng ti pawh hi a kat troi zel thei ta ti hian in tianga in kat troi vek thei o a kat lampang kha chu tikhan he tian ron troi le mai don ni chu mo chuan he heng ti pawh hi ni kuma vi nun to an ni a kat troi kan du chuan ti hian kan kat troi le mai don ni chu kung no pang ma se ate lai tang khan an kung kha siam thei ni chu mo an kung kha siam vek theia kat ka uya intia in zua char chuan enge tinge hei heng te pawh hi toite na ron chora a hmor te ka kat mai don ta tiang zel khan kat troi dan chu ni mai a kung no pang pawh a siam vek thei o kung no pang atangin siam pe chuan a ron moi chho don ni chu ma sengin in kat uya in zua reng chuan sang pui na amanga troi lo deuh deuhin yang khan ni mei chu kan siam troi dan chu mo chuan he pawh hi he hmor te hian tian katang he pawh ti khan hi pawh hi ti khan a hmor te khan ka kat don ni chu mo chuan a ron troi le don ta ni tiang khan ni mai saron kan ti troi dana kan ti buk dan chu ate lai tangin siam that pe chuan a troi buk moi ma don ni chu heng te pawh hi ti hian chu ka kat to a kan
ron chor le sip sip anga mo chuan hi po hi du chuan a chhawng chuan a siam the renga helai hi ka ti ding anga chuan helai karami hi ka payanga helai a han ron chor lenga heta tanga ron troi piang kha lo siam anga helai karami kha ka pai zel chuan saron chhawng ani le me hi he abula tanga troi tuin ka siam anga mo tiang khan me saron chhawng kan siam dan chu mo omja chuan hi muta ni akung omzia nei vak lota a chhawngin siam du ilang chuan hi supporter nen ka ti ding le anga helai mi hi ka payanga mo helai ron tan hi ka payanga chuan a chi paron chor che kha ka zu anga chuan helampang hau kha toy turin ka kat zelang mo abul lampanga om kha chuan helai chu ka zu zelanga tiang khan ni me ma sei chu ka thing ka nei ton tat lawa la siam lo meng chuan hei po hi kimpui nya ka vi nun tho nya tikhan te ma se a sei phan siam the vek ni chu chuan ke chu ka saron vi nun the dan ber chu hi ni ta tro hei ti hian tian ka thela looting hormone ka nei le ka hnoi ta nei lo po in ti hian asira tian ka vit topa chuan anung tur chun ron nung me ya ti va kan ngai lo tin khan ni me tian ka vit nung thei ber mo ke chu tuna po khan vi nun ka nei no ra kal kar ngai ka karang ka tian akina heng te po hi ti hian kan chepanga ron toy lenga ta tang khan mo ti khan ron toy buk me don ni chu trim kha poi mo ni chu mo buk toy buk le tur chuan in trim anga chuan heng te po kha phar khwang kha ka lo trim vek to ta a chuan tiang kha ni saron no pangte te la nei po kha ati toy the vek ti kha in lo thadon nya chuan khi lai khan ma chuan thil pakhat ka lo soi le du chu hi na rang war kha ni ta ni na rang war kha saron hi pot lian hi an ngai kherem ti kha karon thil du chuwa saron hian pot lian hi an mamo em pon chong lo ta pot te a le tha kan pek chuan pot te piang han par thadu moti me turin an oma hei po hi upato ma se ka pot da na hi lian chong lo ni chu pot lian kan han da thin na ta chan tak chu akung kha lian se kan du wanga ni me ta akung kha lian se lian pui puya par se kan du wanga ni me ta a mun ma te kan nei lawa le han phun hloi na tur te pot lian a kha chuan leite alo lengtama zungten lo ka ya an lo zar phar du bik ni chumo ma sengin pa kung lian vak lo se kan du chuan pot lian a phun angai lo o chuan pot te kan phun po khana par bul em thin tho ti kha in lo chele bok don nya eng te po hi akung upato a lian pui a par ka du lem lawa ka son don lo ni kum po hian mo chuan report kha kan sei le anga du chuan tun a han a report thei reng ni chu a report thei renga in pe chuan fura han report hian an thimo bik ka tia ke chuan ma sengin report khanin hei bok ekte chu an lo na vak lo ta ni dei tha han ti khan atak lutuk lo ta abok ekte kha chu poina tur om chuang pon ka thelawa ma sengin ka report hian tun anga ka report chuan lei tha kal la pol ngai lo ke chuan ma sengin huru aron sur bang don tia khan thal chawa khan ka pol le me ta mo chuan bong ekte chu in pol du chuan leite ti thol ve a ti mela apol the tho ni chumo du tan chuan ti han kan trim a hi po hi bonsai ang deuh hen oma hi azar hi mo ti du a par han na moi du em ai po hi ti khan azar in ko kal deuh te hatian kan siam pa me thin ta chu ni kan saron en kol dan ni chu chuan entin nge zo na pakhata khanin entin nge December vela par tur hian engti khuna nge kan ka tang ti kha om le ta ni chuan heng hi kan kat tabur bur ta ni tuna po hianin ro then khata chuan na tlakola then khata chuan na tlakol vak lo ta hei po hi aron chor le thawanga khang te po kha kan a save kan du dana zir khanin akat thun kha chu kan ti mai ta eng huna nge kat ru ti kha soi fak thei bik lo ta a kan saron than dana in ang lawa then khata a than chak lain then khat chu thang vak lawin a om ve thei tho bok ni chumo chuan tun ang huna par te po hin am tho ta a kan soi jing to rew me saron hian kholum le nisan du em a ni khata hian dar ka rukatanga dar ka riat tani ni hi tlem beran mommo ta ni chu full sun ni leng ani san ni lo ro po in chuan hun then khata chuan he kan veng anga te po veng thlanga te chuan khuwa mun dum em ta
an ni hmu dana zir khan par te pon om ve tho ni chumo kha wang khanin he kan omna hi chu hnom em a ni sa hi hnoi lam phe chu hmun lem lo ni chu chuwang chuan ke chu par ka nei lo tuna hian chungvel chu ni ta ni chuan December a par tur chuan engtin nge kan en ko lang ti kha zo na kan chang lenga i ni kuma khanin September October vela han ka en kol man lawa hun dang kan om wang khan chuan November a khanin ka hai phuta lei ka pe a lei tha ka pe a chuan December thatop vela kha chuan khang ho kha a then chu in par sak thona in atam jok kha chu December a khan aron par chhota ka en kol nu khan mo chuan a in par chhok char char ni chu a then an par lai na then an par lawa kha tiang khan oma chuwang chuan December vela par tur chuan bar thla tanga en kol chho kha apoi lawang ti kha lo ni ta se chuan akathun a tia kha chuan in saron kha a sep moi turain du chuan ka tring kha poi lawa ma singin a sep in ngai poi mo ovak lo par tur shim shim in du chuanin in zwa reng thei kat lo po khan mo chuan aron par vele mi ang kha po kha chu chu ni mei ro se ka chan thei tok chu chu o chuan hei ti hian kan siam mol mol reng ani chu kan saron te kha sep moi tur chuan khoi pen ngaia atang akar a han tang ro ne unu ti om ve thina soile soi hnu fura hi chuan ro hin em a chuan a thinge thilo tin chat du chuan aron tlakol furta ni hi po hi engma na hi ka balangai lawa ron tlakol furta a thinge thilo ka shat the na tur chu heti hian in sik dewanga mo in sikanga I a thilo chu a hring hlapang a hemi avun chunga hian chuan a thi tur kha chu aro ang hetia in han si khan mo aro dewanga a hring lovin a ukhuk ang o thi kha chu a thi nge thilo in shat du chuan tlitak te kha a chhip lam hin va sik thin don ne in saron na tlakol te khamo yang khan ate sa tes ve thia chuan a lo duk tan ni chuan a duk na tang khan in kat popanga chuan a chunga in ton thin don ne sarong in o chuan chu I invent theina tur ni chumo ro ina nan thi tur laka ven theina tur chu hi te po hi lampang tang hi chu lo ro le renga hi tian kan kat khal de nga kal zel tur khamo ti khan chuan hei po hi lo ro de ya tiang khan athikal zel tur kha invent pui ve thia eng hi chula hring ve ka hi ro vyang ma se lo la hring ve ka tiang khan saron thi tur te po kha ven thei ve ka ne chu ro a chi pa in tua manga sarangin tiang khanin in lo en kol don ya chuan in saron kha kung na lo pang la ni ma se akat toi vek thei ti kha in lo hrele anga kat khalo ui lo ula atet lai tang khanin a set te po kha siam anuam zo ka ni chumo siam ne lo ai ka chuan chu chu ni le phut me ro se ka channel te min lo thlir saka min lo like saka min share sak tu te zong zong chunga lom thu ka soye bye bye le vek ule